he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan thon thu ngai thak tur chu Jack le arang ka chak bom te ti ani man la hian Peter le putar hi an oma fapa pakhat an neya ram hnuai pilril taka an chenga an fapa chuan an chhungkua ti lo midang reng reng ala hmungai lova ma se khovela anu le apa ba ka midang po an omani ti a hria a chan po lekhabu tam taka neya chung a lekhabu te chu ni tin a chiar thin ani nelfan hmel thadeu omna bu te a chiar chang phei chuan a taka hmu a chak thin em awangin a lo chau thina nikhat chu apa chu thingkit tura a chhuah hlanin anu hnena chuan ramdanga kal adu thu le midang hmu te po adu thu te a hrilta anu hnena chuan heta hi chuan thingkung lian tak takin min huala hetaka omreng chuan thildang ka hmu ma hian ka a thei meyang atia hetia an fa patlang wale anu Peter khongai thlak tak in biak lai hian pa ber chu a chhuah lai ani fowa ti chuan anu Peter chuan a chhuah main a fa panhena chuan ole ole ka fa pa khongai thlak ikal du tlat si chuan ikal mai chu a thang pathianin ompui zel chero se atia hetia asoi hian a fa patan a thaber tura angai wang ania chuta ma se ikal ma in longoi lokte enge ti sak chela idu berang kek ter te le kamal som na ngei du anga kek lian pui le ka an chia ti in azota a fa pa chuan e heu kek lian tak chumin siam mai ta che kalkonga karil te alo tram theya atia Peter chuan kek lian tak chu a siam saka inchunga chuan lon chhovin a fa pa a hmu thei chung zong chu an chia a lo mol mol mai ani chuta apa atok ta a apa upato tak chuan ka fa pa khongai thlak khoi angi kaldona ti in alo zota a fa pain anu a hril ang chia an hril chuan apa chuan ole ikalbo tur chu apoi ka ti hle mai ma se rilrui siam felto ani chuan ikal mai chu a thang atia ma se alakal hlatlu tuk ma chuan apa chuan a kolet le a chuta apa putar chuan a ip te atang chuan rangka chak bom te hi a ron phot chhuaka a fa panhena chuan kha hei hilala ip te khan akro ithidon ani ngot lo chuan hong reng reng suang che atia ti chuan Jack khongai thlaka chu a kong zo tur pan chuan akal ta a chau hnep thleng chuan akala alo ril tram ta hle maya a kek paila a eizo vek to box si hetia chawle ril tram taka a om lai hian zan alo ni ta akal na tur kong po a thim em awang chuan a hmu hle thei to lova ral khat hla taka eng de ve ve chu a hmu theya chulam pan chuan akal ta in hnunglam kongkhar chu awa hmuwa a han kek ta nakina chuan kongkhar chu ompui nula hian alo hon saka enge adu te a ron zota tlangwal chuan zan ani to sia riana tur adu thu te a hrila chu ompui nula chuan a koluta meibula a thut tira eitur tam taka chhop saka satui hnai tak changle beer te an nia chu tlangwal chuan meibula tuiti taka a eya a in lai chuan nula pakhat hi alo luta ani chuan a ron en chuan a hmangai ta hle maya tlangwal po chuan alo hmangai ve ta hle mai boka chuta nula chu apa hril turin a tlan chhuak tangala chawka tlangwal hmel tha taka om thu te ava hrila a soi lai mek chuan chu tlangwal chu alo kal ve a nula pa chuan engang hna nge a thaw thei a zawt ta Jack chuan
eng emaw ho te chu a thaw thei thu a hrila nula pa chuan ani le chutia eng emaw ti thei chuan naktuk jing dariata ke in ro pui tak ma hian lui ro pui tak luan tirla chuta chuan indo long a chhunga indo mi chuang te chu ke in ma hian an lo lang tur ania chunglong zinga a lian ber chuan ro pui taka chibei buk nan silai ati pok tur ania aka hnun ber na chuan ka fanumun na khum ke akap tliak tur aniang chungte chui ti lo chuan inun na khana tuarang atia Jack chuan ole ti in a khum lam chu a panta a thom zoite hian a tong traya jing dariat ani ma chu tui takin amuta a jing dariat rik don chuan alo hara in ngei to na hun po anei tamang lova chuta apain rangkachak bom te apek kha a hre chuak ta a ole tunang ema ka thi teu na hi kala tong ngai love atia ai te zenin a bom te chu ala chuak ta a han hong che chu a chung atang chuan patero te sen deuh pathum hi an lo chuak tamaya je ka hnena chuan keini hi engti turin nge min du an ron ti ngala Jack chuan ole hei in ro pui ma hian lui ro pui tak luang sela chuta chuan indo long le indo mi te om sela long lian ber atang chuan silai te pok sela amun hnung ber chuan helai nula but na khum ke hi akap tliak tur aniang atia chungmi te pathum central tel te chuan a tha vamule toro antia Jack chuan chungmi pathum te chu chiang po engma a hril man ma chuan daria chu alo ritameya chu vele indo long te chu lui lian taka chuan an lo omta long lian ber atang chuan silai apok ta dum maya apok ria chuan Jack chu alo tho zok maya tukver lama phein alo dak chuak ngala atan chuan anu le pa bula khosareng thin ani boka avahan hmunom tak em Jack chu a in thak fela atong trai zo hnu chuan nui chungin in hnuai lam apan thlata a thil lo thlengte awang chuan a in ti thei khop maya nu le pa chuan nula pa chuan alo mu vele khai tlangwal iti thatak zetani hi local la tuk thron hi mirang kil pui ve ta che ti in alo som ngala chuta tura chuan thil pahnih chia ti tur hmabak inei ta chumi zo chuan ka fanu hi nupuya inei thei tong ati zoma Jack chuan an zinga tuk thron chu a ei ve ta ngala chuti pa chuan nula chu uluk takin an ena nula po chuan uluk takin alo en ve boka nula pa chuan ati le turatana atuk chu mel engemaw zat biala thingkung lian tak tak te chu jingdari ma a kit vek turin a hrila a toy zongin soitaila Jack chuan ati hlotlin awang chuan nula pa chu alom khop maya chuta atop na beratana iti tur chu castle lian tak bansom pani chunga ding min petur aniang chuta chuan sipaite ron paret sela dariat alorik vele an commanding officer chuan darti khong ro aron ti tur aniang atia Jack chuan ole atia atuk thumna chuan chung thil ro pui tak tak te chu alo thleng ta nula chu nupuya anei ta ma se thil thalo le zwal ton tur ala nei ta cheu mai nula pa chuan sapel turin Paul asiama chulai rama mi om thei tak tak te chu asoma castle ron hu turin asom ngal boka Jack po chuan asakor chu puan sen lar tak hian alo thuam boka chumi tuk zinga chuan Jack a chhelhaw mi pa chuan Jack a thom hak turte aron kenga chutia aram war tur thom hno a hak nu chuan chu chhelhaw mi pa chuan Jack an a west coast a arang kachak bom ti palthil thua a ken thengnil chu azuk zen fua a han hon vele chuan patero te central rule te chu an lo chuaka enge adu te an ron zot ta a chu chhelhaw mi pa chuan a ka du chu he castle hi he hmuna tanga tuipui pialam hlalu tuka da son ka du ani atia mitero te pathum te chuan ole nangma kal teli du vengem ti in an han zota ani chuan du atia
an ni chuan ani chuan thota che an tia ti chuan tuipui pe lam mun hlalu tuk maya chuan an kalpui ta daya nakira chuan sapel ho chu an lo let le ta chuta castle ban som pahnih chunga in hung chu alo om ta lo ti an han mu chuan an beidong nge mai chuta jeka khongai thlak tak mai chu bum tu angain anupui chu chu saka an vo ta ngala ma se topa chuan nulapa chuan rem arwat ta chu castle chu zon mu nan thlasom pahnih le nikhat hun apeta ti chuan jek chu asakor thatak maya chuan chuangin poisa tam tham tak nen chuan a chuak ta jek khongai thlaka chu castle bo zong chuan akal kual na samaya tlang lian tak tak te phai rom le tlang sang tak tak te thingmuna te akal zela atopa chuan sazu zong zong telal pa omna hi a thleng ta hlol maya chu lalpa omna lal in gate a chuan veng tu sazu te reuh te hi alo oma jek alu tum chu alo dang ve a jek chuan khoya nge lalpa a om mu ka du ni avatia chu sazu chuan lalpa hnen a hruai turin sazu te reuh te dang pakhat chu a han kova lalpa in alo mu chuan luhtir turin a han tia enga tinge chulama chuan a kal ti te alo zota jek chuan thilom dan zong zong hrilin castle ro pui tak a bo thu tele azon mu nan thlasom pahnih le nikhat pek ani thu te a hril boka chuti pa chuan chulam chu a hriat le hriat lo thu te azot ngal boka lalpa chuan ka hrelo tlat mai ma se ke hi khovel zong zong a sazu te lalpa kania naktuk zinga an zawain ka ko kho manga anni chuan engemaw mu an nei ma na ti in alo changa ti chuan jek chu eitur tui takle mutna tur khum an lo pe a zinga lo ni chuan lalpa chu munzol dur mai omna chuan kalin sazu zong zong te chu a ko khoma chung sazu ho hnena chuan castle ro pui tak rangka chaka sak an hmu le hmu lo te a han zota ma se chung sazu te chuan an hmu ngai lo thuin an chang veka chuta lalpa chuan unau pa pahnih anei thu a han hrila ka unau pa pakhat chu utok zong zong lal ania adang pakhat le chu kan upa ber mai khovela sawa zong zong telal ania ani chuan castle bo chanchin chu alo hril thei mai thei cheni ati pa chuan isakor hi chu ka hnena hnu chiala ilo le le huna ila le mai don ania chu aya chuan kasakor thaber ber te zinga pakhat hi lala chuan heke hi ka unau pa chu ipedon ania ani chuan khoi atanga i nei nge ti chu alo hrengal mayang chuan kadam that thu hi lo hrila mu ka chak zia thu po i hril ngal don ania atia jek nen chuan anin chebeita jek chu gate atanga a chhualai chuan gate veng tu sazu chuan kalpui angai le ngai lo alo zota ma se jek chuan nilove ka hruai che chuan lalpa a thinrim lutukang ti in a changa ma se sazu te chuan irwalin min hruai vela that zawk ka ring engtika emo min lamamo lowang ti i hre hlei nem atia jek chuan ani chuan ron zawng kai ta che atia sazu chu sakor ke tang chuan alon chowa sakor chu alam deuh zoka ti chuan jek chuan ipte a alo akta chuta jek an dalpa chu zing chibai a buk zo chuan veng tu sazu po a ipte a da hnu chuan thui tak kal tur chuan sakor chunga chuangin a chhuak ta akal hnu chuan a topa in pakhat hi ava hmuta gate chu utok pakhat hian alo venga chu utok chuan silai pu in jek chu luhtir alo phal lova ma se jek in lalpa hmu du thu a hril chuan lu a phal sakta ti chuan jek chu lal in kawngkhar bul ava thleng ta lalpa chu lo chhuakin engti tura lo kal nge ani te alo zota jek chuan thil thleng zong zong a bul atanga a tawp thlengin a hril ta veka lalpa chuan ole lo lu ro atia zana chuan hun hlimom takan hmanga atuk zinga chuan lalpa chuan ri nui za thlak tak hi a han siama chu vele khovela
utok zong te chu an lo kal khom ta an ni hnena chuan lalpa chuan rangkachak ban som pahnih chunga castle sak an hmu emo an hriat emo a han zawta an ni chuan rimak tak siamin craw tiin an la hriat ngai lo thu an soya Jack chu a sokor chu a thlak le a una pain a ken tir cake chu a pe ti chuan gate lam chu a pan le ta chutia gate veng tu utok chuan a zui ve theilo te a lo zot ve le a tir chuan Jake chuan a phal lo zeta ma se a hnu dewa chuan ron zawng chho turin a ti ve le ta utok chu lo zuan chho chuan a waistcoat ipte le lama chuan a ak ve le ta ani ti chuan Jake chu akal zela a hma a kalna te aya a let thuma thui chu an kalta chuta lal in an va thleng le ta gate a chuan veng tu sawa hi lo oma Jake chuan engma soilovin a kalpela ngoi rengin lalpa bul chu a va thlenga lalpa hnena chuan thil om dan zong te chu a va hrila lalpa chuan ole naktuk zinga ka sawa te tangin I castle soi chu a omna an hriat lo chu I hre thei mayang atia Jake chuan a sakor dana a da ei turte ei zo hnu chuan khoma amuta atuk zinga chuan a thowa lalpa po alo tho ve boka ri nui za thlak deuh hi a han siama chu vele khovela sawa om zong te chu an local khom ta lalpa chuan castle thadeuh in lo hmuem ti in a han zota sawa te chuan hmulo ti in an lo changa lalpa chuan ole chu ti ni chuan ani khoi ange savaro pui ber kha ti in a zot le ti chuan rei tak chung chu mu chu an lo nga ka anakina chuan sawa te pahnih van sanga thloka man mo tura vatura vachang tum tura an tir hnu chuan mu chu thlan hliam hlawm hian a lo thleng ve ta hlol maya lalpa chuan chu mu hnena chuan castle ro pui tak chu a hmu lo a zot ngala mu chuan hmu chulai hmun atang chuan a lawm kalokal te in a lo changa lalpa chuan ani chu hei he tlangwal hian chu castle chu a hlo dei maya ani hi chulai hmuna chuan hruaiang che ma se chumi hma chuan in ei por phot la a han tia bong no te an tala a sa thalai te chu mu chuan tuipui chunga a zin konga a tan an pe a chunga Jack chu a chuan tir a ngai boka ti chuan mu chuan Jack chu a phura a thlo pui ta nakina chuan castle chu a lo lang thei ta ma se rangkachak bom te lakle dan tur chu an thelo hle maya chuta sa zu te chuan min chuk tir ula bom te chu karon la nge atia ti chuan sa zu te chu castle chunga chuan alu ruta bom te chu avala theita alo chukle lam chuan stepa aron tlu thla man atok thel mai le ngala nui hok chugin alo tlan chuaka Jack chuan iron la theiem ti in alo zot fata sa zu te chuan o theye atia ti chuan castle kalsan chuan an hota an ho kong tuipui chunga an thlo lai chuan an pali Jack sazu utokle mu te chu tu ber nge bom la tu ti in anin hiala chutia anin hnial vel pa chuan bom te chu anin ken choka chutia anin pek kwal vel na chuan bom te chu an thlo ta dai maya tuya chuan tlain tuipui monga chuan atla thata wang maya chuta utok chuan le engamo kati angai don ani hi tuya min han thlak te u atia ti chuan tuya chuan an thlak ta utok chu athang wanga ni thum le zan thum athang bo hnu chuan tuya tang chuan a hnar le aka te ro te chu aron tilora adang te chuan bom chu ron la em an lo tia utok chuan ai lalo atia iron lak si lo chuan engei ron ti si an lo tia utok chuan thok karon le lokalom atia ti chuan chu utok khong I thak tak chu avoi ni nan tuipui a chuan alut le ta tui chunga ni khat le zan khat alu hnu chuan bom te keng chuan alo chuak ta ti chuan an zin kong chu an chhun zom le ta ni li le zan li chung tuipui chunga te tlang sang tak chunga te
an thlo hnu chuan savalal pa upa ber omnalal in chu an lo thleng let le ta a an lo let le a an han mu chuan lalpa chuan a lo chuang hle mai a thataka lo lawmin rei tak chung a lo lawm ani chuta Jack chuan a bawm te chu a honga mite pathum te chu castle ron let le turin atia in zawai khan in thei angarangin hung let leng chu hon let leng chu atia chu mi pathum te ro te chu an kalta a ma se castle omna an wa thlen chuan castle nei tu pi le pu te chu an hlau sia lam tura an chho hun an ngak phota an chho hnu chuan castle a chuan ei siam tu le ompui nula chau an omta mite pathum te chuan kalve zel an du nge nu chi an du ti te an han zota an ni chuan an ruala kalve an du thu an lo hrila ti chuan mite pathum te chuan man mo taka in chung lama tlan chho turin an tia thutkhom na pindan an lut fel chau tia chuan ina an pu le pi te chu an chialo dang zong zong te ne chuan an lo lang tamaya chuta castle chu amaka rangin a thlok chuak ta tukvera tang chuan nu pahnih te chu an ron nui wara an ni la chuan dan chu an tum ve hle na in an dang thei talo ani niko chung an jin kong chu an zo a chumi chunga Sunday chu ser an du a mi te zinga pakhat chu puithiam a changin pakhat chu ziak tua atanga a pakhat le chu organ tum tua atang boka an hmeichhe hruai pahnih te chu azai tua an lo tang boka chutiang chuan castle a chuan in khom na hun an ron nei ho phei zel mai ni chutia an ron zai phei vel lai chuan an organ tumri chu alai roi mai a mite pakhat chu lon chovin churi diglo tak chu engwanga ridiklo nge ni ti hriat tumin a han hoi vela a diklo na mu lai chuan nu pahnih te nui chu a lo za em mai a chumi te chuan a ke te ro te chuan a thei patopin a base pipe a tlo pa chuan a kut pahnih chu a thei patopin a phar boka chuti chung zong chuan a lukhum sen te khum chu a thei ngil chuang si lo chutianga nui za thlak taka a chevel chu zalutuk tak hian nu pahnih te chuan an lo nuia an bul tanna anga thil a thlen tak lo awangin an buai lai chuan an castle chu tuipui lai lia chuan a tla tep tamaya mase topa chuan Jack le lalpa omna hmuna chuan hlim takin an thleng thei ta a lalpa in chu castle a han hmu chuan lalpa in castle a han hmu chuan hmuhnawm a ti kher mai rangkachak kailona chuan kalin a in chung lam te en tur chuan a lut ta a lalpa chuan castle chu tha a ti hle ani mase Jack khong i thlaka tan chuan thlasom pahnih le ni khat chu a ral mei dawn ta si howata anu pui hnen om thuai a du awang chuan mite reuh te pathum te hnenah chuan thu a pe a atuk dariata a unau pa pahnih na bula thlen hman a du thu a hrila chuta chuan zan khat varia chumi hnua unau pa naupang ber sazu zong zong tel pa hnen va thlena amomo huna a cha hma zong a hnena castle chu hnuchhia hri a du a lal chu a mang tha ta a chunga a thatna te awangin lawm thu te pawh a hrilh bawk ani Jack chu a castle nen chuan unau pa pahnih na chuan zan khat riakin a kala chuta unau pa pathum na hnena kal le in a hnena chuan a castle chu a hnuchhia hri ta a Jack chuan castle chu a kalsan hri dawn awangin a sakawr chuan a kalangai ani ti chuan Jack chuan a tira a kalsan tak a sakawr chu la chhuakin in lampanin a hawta a unau pathum te zikianga zan tina hun hlim om takan hman thin awang chuan Jack amu chu a chhuak ta hle maya mite ama veng tu kha chulo om lo se kong abo nge yang le a topa chuan ha le chau tak chungin in chu awa thleng ta ma se castle bo chu a hon kir lo awang chuan lom a hlo lo hle maya chuti nak lai chuan anupui leno pang tak le mel tha tak chu ama lo lom tura alo chhuah lo awang chuan alom lo hle maya anupui chu anu le pa te ina alo om dei hi alo nia ma se ri lo te a Jack chuan mite tak senvel vol pathum te chu castle vala let le turin
a hruai le ta ri lo te chuan an va thleng ta jack chuan lelpa chu a khesl lo enkol sak awanga lawm thu sain kut thing me vin chi bai a buka chuta mite pathum te chu rang taka che turin thu a han pe a ri lo te an jin kong chu a lo top ta a rangka chak khesl chu a keng le ta anupui hmel tha tak po lo muakin po in lo muak turin hlim takin a lo chuaka an fa padu om tak a ron hruai tel boka ti chuan hlim takin anom ta ani a top ta